Awle, Dubai a kan Mizo nula vak vai interview kan neihpui hmain zanin hi Dubai housemaid chungchanga tunlai buaina bika ka post hnuhnun ber tur a ni vangin a kimchang thei ang berin ka rawn hrut dawn a. Kan hriat theuh angin social media hrang hrangah Dubai Mizo welfare te chuan Mizo nula housemaid a chhuk thla te an khawngaih thlak zia leh housemaid kher kher chuan tumah kal tawh lo turin nasa takin mipuite an rawn ngen lawm lawm thin a. Nimahsela, an ngenna hian awmzia a nei thui lova an hriat avangin YouTube lamah theihtawp chhuah a beihpui thlakin ka rawn puan chhuah sak a ni a. Mahnia kan Mizo nula ngei a awmna agency neitupa te chhungkuahin thla riat chhung zet pawn chhuak thei lo, phone pawh khawi thei lo leh kut thak hnawih nana an hman bakah mipat hmeichhiat hursualna lam kawng zawnga hnuk lut a pawngsual hial tawk thin. An pawisa senga an va chhan chhuah dan atang ringawt pawh khan a lang lo ruam a, mi tam tak an lo tanpui nasat tawh dan tur leh an mang an dan tur hi mi a nileng ni lo chuan kan hrethiam vekin a rinawm a. Hetiang khawpa housemaid kher kher chuan Dubai ram kal tawh lo tura Zoram mipuite an rawn ngen lawm lawm lai chuan nimin piah lawk khan channel pakhat atangin Dubai housemaid thawn thin Mizorama agency pakhat Kum khat vel er awr ding ve tawh chuan licence nei thlap, tihsual nei lo ang maiin a rawn insawi mam ti tih tlat mai a. Hemi chungchangah hian kan Mizo housemaid ho mang ang avanga Dubai Indian Embassy ho tanpuina va ngen lawm lawm tawh thin. Dubai Mizo welfare tana mi tangkai em em mai. Pu Zela, Dubai-a petroleum geologist hnathawk mek chuan rawn chhang letin, Recruitment agency chungchangah tunlai hian kan Mizoram agency te a bikin Gulf ram, UAE leh hmun danga thawn thin ten agency license sorkar atanga phalna nei nia an insawi hi sawifiah deuh ngaiin ka hria a. Foreign recruitment agency te hian Ministry of Overseas Indian Affairs hnuaia Protector of Emigrants hnuaiah Registration an ti tur a ni a, registration fee hi cheng singhnih sanga pein kum nga valid registration pek a nih thin mai bakah bank guarantee 50 lakhs a ngai bawk. Heng recruitment agency zingah hian sum uchuak taka charge thin an awm avangin kum 2015 daih tawh khan sorkar laipuiin Protector of Immigrants leh Recruitment Agencies te hnenah thupek a ti chhuak a. Recruitment Agency te hian charge commission hi an hna hmuhsak te hnenah hian cheng 20 emaw an ni 24 hlawh ai tam laksak an khap bur a. Hetiang dan zawm lova charge lui an awm a nih chuan dan anga hrem leh an license cancel sak thei an ni. Nimahsela kan lo hriat danin Mizorama agency hrang hrang UAE housemaid thawn thin tam tak zingah he dan hi zawm lo. An housemaid thawn chhuah te zinga cheng ching hnih chin chiah a hlawkna pawisa an laksak tur a nih laia a nuai nuai chuang chuang laksak thin an awm a ni tih hriat chhuah a ni a. UAE housemaid an thawn chhuah bik phei chu agency ten insawi thiam nana an hman fo thin. Visa fee, medical, flight ticket, hotel thlenna leh a dang zawng zawng kan tum a dang zawng zawng kan tum vek an tih thin hi dawt vek a ni a. Heng insen ngai zawng zawng hi UAE ram bikah chuan anmahni tum buai ngai lovin employer ten an tum vek a ni. Mizoramah hian tunah dan hnuai registration tih kan la nei lova, Mizoram sorkarin, The Mizoram Private Placement Agency Regulation Act, 2015 hnuaiah registration kalpuiin DC hnenah registration fee hi cheng sanga chawiin foreign-ah kan lo thawn ve ringawt a. Hei hi Ministry of Overseas Indian Affairs, Protector of Emigrants pawmpuina leh hriatpuina hnuai a ni miah lo a ni. He dan bu, Chapter 4, Paragraph 8, Clause 1 chuan, Private agency ten kan mi tirh te kha an him em? An hnathawh ah an lungawi em? Eng hna nge an thawh? An him em? Tute nge an tir a? Eng zat nge? Eng mi nge an nih? Khawi hmunah nge kan tir a? Eng company, sector ah nge an thawh tih te hi kan hre tur tih leh details pe turin dan hian a tih bakah harsatna an tawk a nih pawhin buaipui vek turin a ti bawk. Nimahsela mak tak maiin Mizoram agency te erawh chuan he dan hi zawm mumal an awm loh bakah. An mitirh ten harsatna an tawhin an bawh zui ta ngai lo va. Nizan hmasa lawka Mizoram Agency atanga interview an neihpui nu phei kha chuan kan naute hi an awmna chin pawh kan hre bik lo. Engtin nge anmahniin min biak loh chuan an chanchin kan hriat zui zel anga tiin zak miah lovin a rawn sawi chhuak a nih kha. Mizorama agency hrang hrang te hian kan mitirh ten eng nge an thawh zui a, an him em tih lam pawh kan hre zui lo va. A monitor tur lam pawhin kan monitor zui ta chuang lo a nih hmel a. Housemaid a Dubai an rawn thawn te hi lo tual thiin emaw an awmna ten a kum a kum sawm chuang teh meuh lo hreng zui ta se, a chin ka hre zui bik lo tiin an ngaihtuah zui dawn miah lo tihna a ni a. Hei ringawt pawh hi crime a tling tawh bakah Aizawl DC hian he dan hi en fiah zui se a duhawm khawp mai. Mizorama agency hrang hrang housemaid thawn chhuak thin te hian sorkar laipuiin pawisa an laksak tur zat a tih ai let nga daih te an laksak a. Kum khat dawn te loan an lo rulh tir thin bakah cheng nuaih chuang te an lo laksak thin hi dan phal loh bur a ni a. Agency thu a visit visa an hnathawh tur pawh hre lo, an hlawh zat tur pawh hre lo, employment contract pawh nei lova ram pawna kan inthawn hi chu dan phal loh. Human trafficking dik tak a ni a, a hremna pawh a nep lo hle. Eng pawh ni se, Zoram mipuiin kan hriat tur chu heng India khua leh tui, Indian passport holder housemaid te hian UAE ramah hian tun hma chang tawhin harsatna tawk tam tak an lo awm tawh thin avang leh complaint a luh tam tak em avangin General Director of Residency and Foreigners Affairs, GDRFA, UAE hnenah ngenna siamin India mi tu pawh UAE emaw Dubai leh a chhehvela housemaid kal tur chu immigration ah lo block UAE luh phal lo turin an ti a. Chuvang ania Indian housemaid tur tan hian UAE luh a theih lova, immigration atangin agency te hian dawt an sawi tir nghal thin a, visit visa in dik lo takin an thawn thin a ni. Mizorama recruitment agency zawng zawng UAE ah hian hetianga dan phal lo a ni tih hre reng chunga housemaid tur in lo la thawn reng a nih dawn chuan inzia dan tenawm tak hi India sorkar laipuia thlen a ni ang tiin Dubai welfare lam chuan thuchhuah an rawn siam riap mai ni. Engpawh ni se Mizorama agency hrang hrang Dubai housemaid thawn thin license nei thlap anga inchhal kan awm a nih chuan UAE ramah kher kher chuan in license khan awmzia nei pha tawh lo tih a chiang reng a, dan hre ve deuh reuh si, hre tluan tling leh tak tak si lo in ni tih hi a hei theih mawlh si lo va, a hmuna awm chilh tu Dubai housemaid in thawn thlak ve ngawt an dam nge an thi pawh in hriat zui tak loh lo buaipui a, in maid thawn thlak ho te avanga Dubai Indian Embassy pawh vawi tam tak lo hmachhawn thin tawh tu Dubai Mizo Welfare te lam lah in a dan bu leh sorkar laipui thu chhuak nen lam an rawn tar chhuak piap piap tawh mai si a. He in thil tih hi in bansan vat loh chuan kan Mizo pui mah ni ula an dim vak tawh dawn lo cheu nih hmel si a. Chuvangin eizawnna dang dap a hun hle a nih hmel e. Awle tunah chuan Dubai harsatna tam tak lo pal tlanga zuk vak vai tleirawl pakhat inpuanna hi han ngaihthlak chhunzawm ta nghal ila. Kan ngaihthlak hmain ka sawi duh chu tuna ka biak he tleirawl te hian amah bumtu Mizoram agency te hi a hming a sawi lang vek a, amaherawh chu he amah bumtu agency te hi police chhui lai mek an lo nih vangin investigation kan tih buai loh nan an hming ka lo thup sak dawn a, a tul a nih chuan nakinah ka la rawn pho chhuah sak tho tho dawn a ni. Chini pawh kha i Ka thiannu khanin min sawm a ni. Kei chuan hei Qatar a ni tih pawh kha ka hre lo a maw Dubai kal tur ang khan min sawm. Chuan hei a thlawh pawh tha a an tia min sawm a ni. Qatar a ni tih ka hre loh ta. Chuanin Dubai ah chuan kan kan kal ta. Chuanin ih ih one month ih visa ang kha Hei i chhungte tlawh tur ang visa ang chiah kha kan lo nei nih chu ka hriat chu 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 Delhi ka thlenin ka hre ta. A hma a min hrilh dah chuanin hlawh pawh loan pawh rulh ngai lo min tia ni. Chah chuan ka buai tawh ta keimah chu engatinge kan thla chanve hlawh zel kha pek a ngaih leh tak leh tih ve kha hei kan kal hma khan min hrilh a ni kan kal dawn a tuk a tuk a kal dawn ila a zanah min hrilh chauh a nih chu kan agent te khan maw Mizoram mi te khan chuanin khata khan kan chhuk a Delhi ah khan. Chuan Delhi ah kan chhuk a, kan tlang char char nih chu keini chu khawiah mah kan kal kual lo hei kan ih flight kha maw chuanin agent ih khutah ih Qatar kan chhuk thleng a, Qatar ah khanin Mizoram a kan agent nu eh agent pa farnu kha awm ve ta a ni, a lo awm ta a ni ih khutah a agent pui pa an thawhpui pa nen a sifa nen a ni ta an lo awm ta min lo hmuak a min thleng a. Chuanin ih hei employer te kha ih nei sa ih ang khan min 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 confirm ang confirm sa ang vek ang khan kan kal a nih chu. Mahse kha kha lo ni lo a, employer pawh kan lo nei sa lo a tikhan kan thleng a, nili ninga kan awm hnu pawh khan hei awmna tur kan la nei lo, hnathawhna tur kan la nei lo a nih chu. Chuanin a lo awm hmasa te kha pahnih vel a ni nge an lo awm bawk a Mizo maw? Chuanin keimahni kha kan thleng a chuanin ih Kan ni thum ni ngahna velah khan ih chu kei pawh ka awmna chu Mizo lo awm tawhna a ni ta a ni. Mizo kha pathum an lo awm tawh mahse an awm thei lo avangin an rawn dah let leh zel. Ni thum ni li te an en thin ta, a chang leh ni ruk te an en thin ta maw kha kha an duh loh chuan an rawn dah let leh kha lo nia. An awmna khan kei kha ka va awm ve ta a nih chu. Chuanin kei kha chu ih. Hei ka thlen tirh pawh kha ih an in chu lian lutuk hei ih lal in a ni mai ka sawi thiam dan cha maw ih a ni ta inhung vek a ni ta tah khanin ka awm ta ih inchhung enkawl tur hei choka vel te khatiang intifai tu tur min la ta fanu eh naupang fa an nei ta an fa enkawl tur tur te kha Philippines an la ta hei. Nitin a rawn kal ang haw a zan a nia haw a zan a rawn kal a awm a khatiang a hei invan let an ni ta ni Philippines te kha chu chuanin ih inchhungah ka lut a ih phone kha ka nei a ni kei chu mahse ka phone kha ka hmang thei lo a eng ih phone tumah ka be thei lo a lo a ni chuanin mahse sim card kha ih ka thiante khan ka kal hma khan min pe a kha kha ih wifi connect dan kha ka zawng ta ih an wifi kha a hnuaiah khanin a lo hei password kha a lo awm ta hlauh avang khan ka connect a ka hmang char char ta chuan kha kha ih ka awmna ka pi khanin ih hei a ih ka phone nih kha a hria a phone kha laksak min tum a maw ih hei hi ih phone i kawl thei lo chuti khati min tia i hnathawh lai chuti ih zat a a chuan i kawl thei lo min ti phone hi kan inbiak tirin ih hemi awmna tur te nena kan inbiak hian agent te nen hian phone hi ka awmna ten in kawl thiang lo va phone hi chu keimah ka kawl tur a ni tih hi ka hnial a nih chu maw chuanin chuan kan ni leh lawk ang a kan agent nu khan ih hnenah khan ih kum khat pawh lo kum hnih awm ngei ngei tur an ti a nih chu chuanin ih kum chu chu lo awm tluan thei lo ta ila awm duh lo ta ila engtin nge ka haw ang ka tia kan agent nu kha ka zawt a ni hmeichhia chu maw chuanin ani chuanin ih in dam lo a i dam lo tel ula a nih loh pawn inchhung te thi tur angin sawi ula chuanin ih an phal chuan an haw tir ang che min ti ta a nih chu hei urgent tawkin sawi ula min ti a nih chu maw chuanin umm. Ih ka awm ka awm thla khat vel ka awm ta tikhan ui a hrehawm a ni tawp hei an sual sia maw chuan ih thla khat hnuah khanin ka visa kha a zo ta a ni chuanin visa siam turin ih eh visa siam turin thla khat khami ka awm chhung khanin thla te ka la a finger print ka tia medical ka ti vek a nih chu maw visa kha kan nei thei ta work permit card kha card kan nei ta chuan work permit card chu ka nei ta keipawn. A thlalak nen te kha ka la thlap kei pawh khan maw kei ka kawl theih dawn loh avang khanin eng emaw emergency ah ka tia ka thla ka la a ka phone khan chuan kan haw let leh a chuanin kan thleng a tikhan hei an la ta vek ta a ni ka passport engkim kha a tirah passport kawl theih tur angin min sawi sia kha kha ka dil ta ngatinge passport hi ka kawl theih loh nangmahni ngatinge in kawl hei hi ih a tirah kan in agency te nena kan in biakin keimahni mamawh. Keimahni lam thil chu in kawl tur a ni lo a, keimahni kawl vek tur a ni si a ka tia. Chuan ka awmna pa khanin nakinah ka pe ang che min tia. Ka awm a that kum chanve aw kum chanve a ni em le ka awm aw tiang vel chuan lo thu ta ila ah khan min min pe min pe lo hrim hrim a nih chu. Chuanin umm tikhanin ih ka awm thla thum vel ka awm a chuan hlawh te kha ka nei a, kan mamawh engkim hi keimahni kan intum vek. Kan pawisa in maw? Chuanin ih khan te pawh kha ih kan ih agent te chuanin ih an lei sak vek chauh a min ti nih chu inchhuak thleng a ih in lei tur pawh an ti a teuh lo. An inchhung kan luh tawh khan kawngka min kalh hnan tawp pawn kan chhuak thei lo hrim hrim. Ih hei ih tual kha chu thawmhnaw naute nen ni vang khan thawmhnaw zar chhuah ka ngaih thin avang khanin hei ih. Kar khatah vawi khat ang a ni mai ka va hmuh kha. Zanah phei chuan hei thla tih te engkam ah ka hmu ngai lo. Chuanin ih anmahni khan chuanin chumi hnuah chuan ih keimah kha ih eng nge a chhan pawh ka hre lo tikhan hnenah khanin min dah let a nih chu chu ih passport ka siam hnu tawh chuan maw visa vel ka siam a, ka thiannu Mizo pakhat kha ka awmna ah chuan an lo la an lo la a ni. Chuan kha kha an lo en chhin ve leh ta ka awmna inah chuan a va awm a, chuanin Mizo tho a nih chu maw chuanin a awm a, mahse khami pawh kha ka pi khan a duh lo a, a dah let leh keimah bawk kha min ko let leh a nih chu. Chuta chang chuan tah chuan ka awm char char ta ih hei chuanin thla August thla nge November thla khanin holiday turin an zin dawn ta nih chu maw. He ni lo chumi hma chuanin maw keimah khan haw ka duh a hrehawm lutuk a hei eitur min pe ngai lo. Ih ka ka neih chu coffee kha hei Philippines nu ina min rawn lei a ruka min rawn lei sak chu pawh cctv awm loh hei na zawn ah khan kan in pe nih chu maw chu pawh chu a rukin ka in char char engmah eitur min pe ngai lo ta ih hei engtin nge ti Chaw ei ngai lo tihna maw? Aw tui a ni mai ih hei chuanin eitur min pek pawh anmahni ei vang. Ehe, va rap thlak ngai ve. Tunah zanah pawh i dar hnih ah te ka mut a, an ni chu an tlaivar thak thak a hei chaw an ei tlai thei sia, chuan chaw eina te kha a chang chuanin i ti fel lovin min mut tir ve tho ta hei ka pi kha a chang chuan a fel ve thei a maw kha kha chuan i mu mai rawh min tia zingah ka thawh velah an dawhkan an chaw eina zawng zawng ka ti fai a hei an ei bawn thei sia maw chuanin. Ngei ngeiin dar dar nga ah ka tho a, zanah chu dar hnih ka tho a, ka mu nih chu ngei ngei chu chu a ni ve. Chuan form kan vek ta keimahni hian thawmhnaw kan thawmhnaw kan ha thiang lo keimahni thawmhnaw kha maw. Chuanin chumi hnuah chuanin ka ning a hrehawm lutuk avang khanin hei ih an an chhe sia hei thil eng emaw eng lo se ih inrinhlelhna maw? Chuan chumi hma chuan ih an awmpui hmasa ih Philippines nu in ka pi rang ka chak hi a lo ruk sak a nih chu. Chumi chu a lo ruk sak a, khami kha hei a hre chhuak leh sia tikhan hei keimah te khan min ringhlelh a, mahse ka awm hma thil daih ni vang khan a hre chhuak leh ta tikhan keimah kha chu hei ih an min dah tha leh ta nih chu min hetah min chhuk tir leh a nih chu maw tikhan a buai a tikhan hei umm chuan tah chuanin ih ka haw duh ka tia enga tinge i haw duh tia hei ka hlau tawh bawk sia keimah khanin maw thiante tumah be thei si lo ka thiante lah kha an awmna atangin an dah chhuak a tikhan agent ah thawh tur nei lovin an lo awm zel bawk si nen khan ka rilru hah a keimah chauh hetia awm chu ka tia chuan haw ka duh ka tia Ih tah chuanin kan agent nu ina min hrilh ih in haw duh chuanin inchhungte tu maw ber thi tur ang maw hei ih damlo nasa angin sawi ula in haw thei ang a tih kha ka hria. Ka nu hi ka nu thi tur angin ka sawi tawp a nih chu. Hei tah pawh chuan hei kha dawt ka sawi kha mi thi tur thi lo pui tur thi tura ka sawi kha keimah ka inthiam lo hei ka tap a maw zanah te ka muhil thei lo a tikhan Ih mahse ih haw phal lo a chhan chu kum hnih i awm angai hetah hian i kum hnih awmna man tur hi in agency in Mizorama i rawn kalna te kan pe vek tawh engkim a ti nih chu maw aman kan pawisa chawi a sang lutuk i haw thei lo i awm tluan angai min ti nih chu tah chuan ih kan chuan kan agency nu te chu ka bia anga tinge ih chu ih pawisa an pe vek tawh si cheu anga tinge tihian loan rul tur hian min la tih char char tho a tih vek khan ka ti a nih chu keimah ih a rawn sawi nawi a chuti kha tih hei a rawn sawi nawi char char chuan ta chang chiah chuanin kan buai kha i hria em le aw hman kuma ih facebook vela ih Dubai khuta Qatar a buai vak an sawi kha a lar vak kha i hria em? Ka hre ve chiah lo a keimah chuan nia. Aw aw a mahse pawi chuang lo a khami tum a mi ta ka thiante pahnih hi ka pu unaupa te inah hian an awm ve anih chu mizo pahnih hi maw naupang te em nih chu kei ai pawh kal hmasa an nih chu an ni phei chu chuan tah chuan an buai a an ni pawh kha pakhatin haw a duh a hrehawm a ti lutuk a awmna kha an pahnih awm chang a maw pakhat khan haw a duh a an hlawh vel loan loan rulh chungchang velah. an buai a nih chu in loan ih Mizoram in loan rulh turin an lo ti ve chheng bawk sia pawisa pekna tur an tia chuan a chang leh an chhungte an lo va vo a Mizoram ami an chhungte Mizoram a agency vekin Mizoram a an chhungte an lo va vo a ih hei ih pawisa bank account chumi ah pawisa rawn thawn ru an loan in rulh loh chuan chuti khati an lo ti char char ve se a rilru hah lutuk kha kan agency khuti laia Dubai Qatar a kan agency pa khanin ka pu te nen khan an inbe ta keimah kha min rawn contact ta anih chu maw anmahni chuanin chuanin an inah min va hruai a chung kha an thiam mumal bawk si lo a ngatinge ih hei ih haw ka duh a ih mahse ih ka pu te hianin ih i awmna man kan pe vek a i haw thei lo ih min ti a pawisa chu mi zat ih ih i dah i rawn englo let a ngai ang min ti a an tia. Chuanin ih agency te chu ka bia a keimah heti heti pawisa pek ngai ih agency heti lai kan awmna te hianin pawisa an lo pe vek tawh si cheu a enge hetah Mizoram ah loan rulh turin in lo la tih char char tho si a ka tia chuan min chhang duh tawh lo message pawh maw ka message hi keimah ngat phei chu kan agency ten min contact duh lo ih a chhan chu ih engtin nge niang ih. Hei a kalphung kha ka chhui ve char char ni chu kan awm dan loan rulh dan khatiang kha ka hre ve a chuanin leh tah chuanin ih pakhat kha ih a pu khanin ih pawisa ih pawisa in rawn dah theih chuan in agency te bia ula in dah theih chuan i haw thei ang a ti ta a nih chu kei chu tih theih ka nei tawh ber lo khatia va va sawi kha agency biak sak kha a ni tawp ta chuanin min haw let tir leh ta keimah kha chu tah chuanin ih. Kan agent nu in kan agent nu kha a haw dawn a Mizoram ah Mizo ei khuti lai Qatar awm lo awm nu kha a haw dawn a nih chu a chhan chu a haw engkim e ti Mizo Mizo chu aw ni e aw Mizo Mizoram a agency nei tupa farnu nih chu ih kha nu kha a chhan a haw chhoh na chhan tur chu a visa a tawp tawh a zo tawh a visa kha haw a ngai chutah pawh chuan dawt a sawi kual a ih ka han haw ang a ih ka rawn kal leh ang ih midang ka rawn hruai thla ang a tih a lo hei agency ah khuta a awmpui te ho bulah khan a lo sawi a nih chu maw tah chuan a haw chho a ih a haw chho ta tikhanin ani pawh a buai a eng khawi ang nge a ih. A a a visa awm lo avang khan a tawk ta maw chuanin a haw chho thleng ta an ni chuan hausak em avangin thil an ti thei ta chuanin a haw chho thleng ta Mizoram ah chuanin a hnuah khanin ih keimah ka eh ka passport kha mi ih work permit card ka neih tawh kha a thlalak min rawn dil a nih chu maw ih enga ih min lo thawn teh nangmah i kawl lem min rawn tia enga tan nge in tih a a tia hetah ih chumi chu khami ah saw a ngai a a rawn tia ih a chhan chu kan mi ih an mahni chhung hnai ami tho ih hei tlem a mi ang lo ti mai ang maw ih enge mi ang lo lutuk chu ni chuang lo mahse tlem a ih huih deuh ti mai ang maw ih tawng mawi lo ni lo se khatia ang kha a buai a khami kha a haw a ih Delhi ah khawi lai lai ah maw an lo hruai kual a khami khata a tana saw tur atana an lo tih kha lo nia ka ID khami ka work permit card thlalak kha min rawn dil a mahse keimah chuan ka thawn lo a maw ih ka nei reng mahse ka thawn lo ka thawn thei lo chu ka kawl lo ka ti a tah chuan ih a lem a lem khami passport ih visa lem zawng visa lem kha. An lo, an mi chu an lo hma theh a, hei hi hemi hmang hian an kal a, hei hi visa lem a ni lo a tia, keimah khan visa tak vek kha ka nei tawh sia, a in ang lo vek a nih chu maw khami kha chuan khami hmang khanin ih hetah i chumi ang lo ka tih nu chu lo chhan chhuan lo tum a ni, hei lo ih lo inthiar fihlim a nih chuan mahni kha hei thiam chan an lo tum a maw kha kha. Ka hre leh sia, chuanin ih ka awmna te ah chuan let leh ta ila ka awmna te kha tikhanin buaina kha kan nei chho tan ta, ih midang kha an buai zel sia Mizo ho awm ho kha hei chuanin ih keimah kha haw ka duh ka tia ka pu te khan chil te mi thlak a maw kut te mi thlak a mi beng a chuanin ih hei mahse kha kha ih ka hei ka tuar ve tawp ih ka chhuah duh em avang khan chu an phal si lo a an inah khan awm tur khan min duh sia a chhan chu an fapa kha a rawn zin a ih London a awm maw a a nu a nu nu te nen an rawn zin a ni London atangin kha khan min ngaina si a an naute khanin ka haw a phal lo a mahse keimah khan chhuah ka duh tawh a nu te rawn kal kha hei chance ah ka la ve a an chhungkaw tam lai chuan chhuan phal ang ka tia. I ka in pack vek a maw chuan mahse chhuah an phal lo a chuan ka awm leh ta tikhan chil te mi thlak a chu kut te mi thlak ta anih chu maw ih mahse kha kha chu ih heh lo englo lah hriat ta ila chuan a hnuah November thla kha kha chu ka theihnghilh thei lo kawngka min kalh khum vek ta pawn lam atang ta laiin inchhungah keimah chauhin min dah a an zin min zin san anih chu tah chuan maw thla khat chhung keimah in ka awm a inchhungah ih inchhunga lian sia hei a reh sia. Ei hlauhthawnna nen maw ei tur awm bawk si lo chuanin tikhan ih ka awm a engtik pawh lai pawn hei cctv in dah vek ta khawiah pawh khan ka room ah an dah lo a ni mai toilet an dah lo a ni mai a awm vek ta cctv kha chuan pawn pawh ka chhuak thei lo pawn hei tukverh ka hawn deuh leh cctv atang khan tikhan rawn ti ta maw chuanin ih ka awm char char ta tichuan kum Chuan a ni thla tlan i chanve tlan ka chhuak awm thei lo hnu mi? Tlan chhuak thei nang ih tukverh hi hei zel bang ang kan ti maw ang a hei bar in khang ang kha hriam khatiang khan a in ping vek ta chhuah Phone theih loh hrim hrim phone ta hman tur i nei bawk si kawngka lo a. pawh engtin mai ti Phone hman tur i nei bawk si lo a. Phone chu ka nei tih chu mahse chu an zin lai chuanin wifi kha ih a password an thlak aniang ka connect thei ta reng reng lo maw chuan hei ka va en thin a a lo sen tlat sia an awm loh vang aniang wifi kha hman thei loh maw khami ka Ai a connect sen rukna kha. chuanin maw. A sen chuanin wifi an off tihna nih chu. Ih a plug a kha i on i on a ngai a. Aw a nih dawn chu. I maw a plug awmna ka hre lo kha on na tur ka hre lo a chhan chu ka khawih danglam ngam lo hrim hrim a nih chu khami wifi ah kha khami a connect na a password ka hmuh kha ka con ih ka phone ah ka connect tawp a a dang kha hei on a off kha ka ngam lo hrim hrim a chhan chu khati lai kha cctv in a hmu thei vek a ka va connect theih na chhan pawh hei ka hruk fai pah khan maw hetia a bul vel ka tih fai pah khami ih wifi vel ka tih fai pah khan pen ka keng ta kha tah khan hei tissue ah ka ziak ta anih chu khami password ah kha maw tah khan kha kha vah khan a bak kha chu khawih danglam ngam lo hrim hrim ta chuan inchunga an dah hi a hring hi a pawl pangai a eng pangai avang khanin kan connect ka tum a tah chuanin password a lo awm lo ta maw kha kha chu connect theih loh ta. Chuanin a hnuah chu thla chanve thla ral teuh tawh tihah khanin ih a u ka pi unaupa kha a rawn kal ta, kha khan artui te hei noodles maw te min rawn pe a nih chu chu thla chanve a zo teuh tawh a ni chutah chuan a rawn luh khanin wifi kha a rawn nung ta tikhan ka on ka hmang leh thei ta a nih chu maw amah kha a lo awm ve ta tikhan a rawn lut chhuak deuh reng ta a ni kha chu tikhan. Chuanin ka thiante ka bia a, ka thiante ho kha an awmna an awmna te in atang an lo chhuak vek a sawtah an lo buai a hei Mizoram agent nen an haw duh haw thei si lo maw pawisa an nei si lo khatiang vel an passport an kawl bawk si lo vel kha an lo mang ang kha chuanin khutah khanin driver keimahni kan thlen thlak tir a ih kan agent pa ina a driver hman pa mi fel deuh mai hi a awm a chumi chuan min rawn be thin a keimah hi maw ih hei an harsatna ka thiante mizo ho pawh kha lo pui thin a motor a nei ta maw an duhna khatiang ah te eitur an nei loh ten a lo pe ta chuan amah khanin tikhan i awm theih chhung chu awm char char rih rawh hetah i thiante nen buaina an tawk nasa lutuk in agent te in agent in a haw san a khi lamin an rawn buaipui tawh si lo a tunah hianin an passport an kawl si lo a an buai ania rawn chhuak reng reng rih suh an rawn dah chhuak che nih loh chuan min tia maw ih chu kan thianpa khutila arabic pa nih chu kha khanin min rawn hrilh ta aw anih chu ka tia chuan ka thiante chu ka bia a hei ih kan agent nu ina mi rawn biak dan thil mi rawn zawh dan te hei engkim kha ih min ih ka va hrilh vek ta an lo thinrim lutuk a loan rulh chungchang velah te loan rulh ngai tawh lo pui kha loan loan min lo rulh nawn tir leh ta anih chu maw anmahni khanin chuanin ih an haw an haw duh ta anih chu ih ka thiante ho kha chuanin ih kan agency Mizoram a kan agency te khanin in loan hi in rulh loh chuanin in haw thei lovang anih loh chuanin in in thlawhna in thlawhna in rawn hawna tur hi nangmanin in tum ula chuanin ih a bak chu ih hetah ka lo lei sak cheu ang a ticket a. Tlawm ka lo zawng anga, chuanin nakin a in lo haw hnuah in loan kha chu in duh leh ram dangah in kal ang, in rawn rul tha leh mai dawn nia tiin a lo be tawp hmak a nih chu. Kha khami hun lai kha i mla inthlan eng mla nge le aw inthlan lai kha leh a ni ta nih chu maw an chhungte pawh in candidate an awm ih a hei milian an hausa ve ta thil a ti thei ve ta social media fb vela post a khatiang ka mizo khulai ka awmpui te ho ina an post te pawh hei ih chhang dang char char ih khami an ih visa a tak a ni tih a rawn post na ih a rawn sawi te kha hei ka hmuh ka han comment ve pawn keimah ngei ka han comment ve pawn keimah kha chu min kal khan ka thusawi kha hei ang a ngai lo heti laia ka thiante ho i visa nei lo maw ti mek work permit nei lo ho khang ho char char kha a chhang a hei an inti thinrim ta tikhan an haw thei lo a chuanin ih ka awmna ah khanin thla khat chu min kalh khum hnuah ka pi te an rawn haw hnuah chuanin ih chhuah ka dil ta anih chu chuanin ih tah chuan ka bun kut min thlak leh maw tah chuan an lo haw hnuah chuan chhuah ka dil leh chuanin mahse ih kan ih kan agent pa a sir hi. Ka fiah a, ka bia a, ih min rawn la chhuak rawh u ka awm peih tawh lo hetah hian ka tia. Tah chuanin ih ka thla hlawh thla khat ka awm chiah a a ni chiah chiah a nih chu thla khat chuan ka hlawh kha a awm a ka chhuah dawnah ka in pack vek a ka pi hian min check vek thei ih taksa maw ih eng engkim ka thawmhnaw zawng zawng a check a ni mai chuan a ka chhuah dawnah chuan ka dil a tun hi thla khat ka awmna chiah a nia ka thla khat hlawh hi min pe rawh u chuanin ka thla khat min pek hnuah ka chhuak ang ka ti nih chu ka pu bulah in agent pa ka lo pe ang in agent pa in a pe dawn che nia min tia ka chumi ka hlawh chu ka hmu tawh ka hmu tawh lo a nih chu maw chuanin ih kei chu vawikhat chiah kha pawisa ka thawn a ka chhungte ka thawn hman a nih chu ih a chhan chu thawn kha awmzia lo pawisa hek a A eh a currency kha sang lutuk lo avang khan thawn awmzia lo ka tia keimah ka hlawh kha ka lo khawl ve char char chu keimah khan chuanin ih khatah khanin ih ka chhuak ta chuan chu ka chhuah hnuah chuan a tukah chuan kan agency pa chu ka hlawh min pe rawh ka tia i hlawh min pe lo a ti nih chu i awmna ten. Ih chu chu a ei a ei tihna a ni mai an lo pe nge pe lo chu ka ka chhe tawh lo ta kha kha chu an chu thla khat hlawh tawp chu ka lost a chuan agent tah pawh chuanin ih min hruai ta mizo ho kan mizo ho bulah min dah lo hmun dang daih ah ih Pakistan ho bulah min dah a nih chu maw tah chuan ih. Mizo ho bulah min dah a hma a kan awmna kan thlen thlak tir a kan awmna a ni ta chu min dahna chu maw chuanin tah chuan Mizo an lo awm dawn maw ka tia ka thiante an lo awm dawn maw tia pawna ka chhuah tawh kha chuan hei ih engmah ih network ka nei tawh lo nih chu ka hmang thei tawh lo nih chu maw tikhan ka be thei tawh si lo a chuanin ka thiante an lo awm si lo a chuanin ih a chhunga kan luh khanin ih a nupui kalkhu ti laia a nupui ka ti mai kan agent pa nupui maw hei ih Khawlai mipa te chu pahnih pathum te an neih hi a khata mi a hotu ber a nupui deuh ber ka ti mai a khami kha a lo awm a nia a lo awm ta chuanin Pakistan hmeichhia ho te khatiang kha an lo awm ve ta khang ho nen khan min dah chuan ka thiante khami inchhungah khan wifi a awm avang khan ka luh khanin ka ka hmang leh thei ta a nih chu ka phone kha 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 chuan ka thiante ka bia ngati nge in lo awm lova khawngaih in awm a hei kan awmna hlui hmanah kan thlen chhak tir a kan awmna khan ka awm a tia a hmun dang ber lo dah anih chu chuan an location chu min rawn thawn ta tah pawh chuanin kan agent agent pa chuan kawngka min kalh khum vek pawn tumah kan chhuak thei lo ih kha nu a nupui ka tih chumi thu phalna la lo chuan kan chhuak thei lo mahse tah chuanin ih. Ih kan driver pa khan ih ka tar tarmit ka nei tarmit ka bun thin ta ih keimah hian ka tarmit bun lo chuan ka awm thei lo ta tah chuanin a rawn kal a ni min rawn pe tur khan maw ih ka theihnghilh ta min hruai chhuah ni khan ka theihnghilh a min rawn pe let ta a nih chu tah chuanin hei ih min lo hek ta hei hruai chhuah an tum ih eh. A rawn kal a, ih chuti khati tih velin a pasal bulah chuan min hek ta a, chuan kawngka min kalh khum ta a, ih pawn kan chhuak thei lo, mamawh lei tur pawn tikhan inchhungah kan awm ngawt ngawt a, ni thum vel ka awm hnu khan ih ka chhuak ru ta keimah kha an muthilh lai khanin maw kawngka kawngka an ih an kalh lo ta chumi ni chuanin ih midang chu ih. A lo awm hmasa te ho kha dawra inhnuai an kal lai a nia tah chuan kawngka an kal loh an muhil vek a ngawi rengin ka insiam char char a inchei pah thawmhnaw thlep tha pah ang khan ka awm a ka thawmhnaw pawh ka phawrh chhuak vak lo hrim hrim a engmah kha tikhan ngawi rengin ka chhuak ta gate. Tah i kan awmna i pelh fe hnu tah pawh chuan ka bo a, ka bo nasa lutuk. Khawnge kal i tum chu chuan? Engkim e ti? Khawnge khawnge kal i tum ber? Tah chuan chu kan Mizo ho bulah ah chuan kal ka tum, an location kha min thawn avangin taxi rawn la la, rawn kal tawp rawh min tia maw? Pawisa i neih chuan tah chuan i location chu min rawn thawn a, chuanin taxi ka Taxi ka hmu a, taxi ka phar a, kha ka chuanna driver pa lah khan a lo hre lo ka kalna tur kha khawiah nge min phur ta daih mai a maw ka awi chuanin ka mang a ang lutuk a number ih a sir a ka tih ih khawta kan thianpa ka tih chu maw thianpa ti ta mai la min tanpui tu chu chupa chu driver kha ka biak tir ta an inbe ta khawnge in awm tih velin a rawn zawt a niang an mahni tawng kha chu ka hre lo ta kha kan awmna hrilh a chuan a rawn kal ta minute sawm velah a rawn thleng nghal a ni mai a rawn kal ta min hruai ta chu ka thiante ho bul awmna chuan maw mizo ho awmna chuan amah chuan min rawn va dah ta mahse tah pawh chuan inchhungah ka lut thei lo pawn atang kawngka an lo kalh khum vek a maw pawnah khan chahbi kha ih tah pawh chuan Pakistan an lo awm ta a bialnu lo awm leh ta kan agent pa bialnu kha a lo thu ber ta kawngka khan lo hawng an hawng duh lo a ih nilengin zingah ka ka chhuak ta ka chhuak ta ka awmna hmasa atang khan chu zing ka chhuah dar sarih velah ka chhuak ta. Kan bo chhung nen dar sawm vel a ni ta, sawm pakhat. Mate, lawkin a ni leh. Tah han police i pan mai thei lo mi? Ai, police ka pun thei lo, a chhan chu i ka passport engmah ka kawl lo a, i dan lo anga kal kan nia, kha vang khanin i min man thei avang khanin ka pun ngam lo ni chu keimah maw? A hma tangin ka awmna ten min vo tawh a police a hei ih jail i tang dawn tih vela min vo avang khan police kha ka pan ngam lo hrim hrim keimah khan. Mahse pan ta la chu i him phah zawk mai thei sin tiraw? Ai ai him phah lo ve him phah lo min man ang a chhan chu tan loh anga kal kan nia engmah kan nei lo kha vang khan min man dawn jail ah kan tang ngei ngei ngai dawn a maw min tlan chhuak thei. I i passport vel te chu an kawl a ni tih te pawh kha i hrilh thei a. A chhan chu maw i a chhan chu maw kan agent pa kha a sual lutuk min hek char char ang dawt in min puh char char ang a chhan chu i anmahni tawng kan thiam loh va a chhan chu anmahni kha chu anmahni tawng leh tawng khan in hre ta kha vang khanin kan ti thei lo ka police ah kan kal thei lo chuanin maw. Hnu kan Mizo awmna chuanin min dah let a, nilengin pawnah ka awm a, ih inchhungah ka lut thei lo a, chuan a hnu tlai thim dawnah kan agent pa chu rawn kal a, engatinge hetah hian i kal min tia, enge hetah hian enge ka kal thei lohna chhan, hetah Mizo ho ka thian te an awm vek a, sawtah tumah ka hmelhriat an awm hleinem ka tia, tah chuanin kan inhnial nasa lut. Hei ka hnial char char a tikhan ih inchhungah min luh tir ta tak chumi ni pawh chuan kan inhnial nasa lutuk kan agent pa nen chuanin ih ih a nih chuan a hnuah khanin hei min hnial hneh ta lo ah khan a hnuah khan tha deuhin min bia a ih hna dang ka offer cheu nga ih tah chuan in thawk anga thla hnih khat vel in thawk anga. ih in haw thei ang a tia mahse kei kha chu tah khan hei ih pawisa ka nei ta ticket lakna turin pawisa engkim ka nei ta ka passport chiah ka mamawh ka passport kha ka dil ngar ngar a ih ka passport min pe phal lo i visa eh ih air ticket i neih hunah i air ticket min sawl a chuan i ih ih i passport ka peng che min ti tlat a nih chu maw tah chuan ih min bum a tum a mi leh aw tihna rilru ka nei a. Mahse ka ticket ka saw loh kha chuanin ih min pe thei dawn chuang si lo a, chuanin tah chuan ka chhungte a ute khanin ticket min rawn book sak ta, tah chuan ka pawisa neih zawng zawng chu a to sia maw kha kha min book sak ta anih chu, tah chuanin ih eh tah chuanin ka passport chu ih ka dil ta hei ka ticket chu hei hi a nia ka tia aw le i chhuah dawnah i chhuah dawn zingah ih airport ah a ni loh pawhin kan in kawtah i rawn lam dawn nia min ti nih chu ui ka thin a rim lutuk a heta rawn kal a min pe tur i ni lo mi enga tinge hetianga min ti leh si a ih kan intiamna a nih kha ka tia chuan ih ka buai lutuk a ti phone a dah daih maw message pawh min reply duh tawh lo a tah chuan. Tah chuanin air ka passport chu min kan va kal ta ta hi a awmna a awmna a hmun a sawi kha a lo awm lo va tikhan hmun hrangah a awm ka awm a tia tikhan kan zawng kualna lamah khanin hei ka flight kha ka eh ka miss ta nih chu ui ih minute nga in ka loss a nih kha hei min kalsan hman a nih chu maw chuan ui airport ah chuan ka va tap vak vak a ti ngaihna awm chu hei pawi haw leh dawn. Nila pawisa ticket lakna ka nei tawh lo tih ka hre si kha ka rilru ui hal tuk kha ka va tap chuanin ih an lo khar chiah ta i englo kha i min luh tir hram ila tih veng kha te an phal lo chuanin i khatia hei i biak rei lutuk a khati kha chuan police an awm sia ka hlau ve tho bawk sia chuan kan let leh ta ui ha ka thiante ho bulah bawk chuan. Mizo ho bulah chuan maw chuanin ih ka chhungte ka ti leh ta mahse ticket kha min lo lak sak leh ta khatia ka passport ka kawl tawh kha chuan ka duh duh hunah ka chhuak thei ka haw thei tawh tih ka hria ka chhungten ticket min lo lak sak leh ta e chumi chumi karah chuanin ka thiante pahnih pahnih haw tur an awm an chhungten ticket an rawn lak sak an ni pawh chuan. An an passport an an in pek hman loh avang bawkin an rawn let leh a nih chu. An flight an miss ve leh a nih chu. Kan agent pa chuan chuti chuan a lo ti ve leh. Kha ti ti khatia flight miss tir kha duh ve hrim hrim a niang a? Aw. Chuanin ih an ni phei chu an buai an buai nasa lutuk hei ih tikhanin ka rawn chhuah chho hnuah pawh an ni chu an rawn chhuak chho thei lo an awm char char ei tur an nei si lo hei ih hnathawh tur awm bawk si lo maw ih chuanin ih a hnuah khanin ih ka haw chho san hnuah pawh khan ui engtin maw ka sawi kim lo nasa lutuk ih phone ania ka thiam lo keimah han a tam lutuk khu ti laiah buaina. Umm a ni leh maw mate chutianga hei buaina nasa tak in tawh a chawhmeh hial hial a in awm takah chuanin mizo welfare te emaw tanpui khatiang ang thu nei tu sang tanpui theih tu tur kha tumah in in rawn lo hrim hrim a mi le. India embassy maw khang te kha an pun ta Mahse tih theih vak kha an lo nei si lo a, hei tawng an lo thiam mumal lo nen maw anmahni Mizo te hi khang te ho khanin hei an la naupang ve bawk si nen khan chuanin ih agency Mizorama agency nen tikhan an inbia an inhau a, chuanin agency pakhatin ka rawn hruai chhuak ang cheu a tia chhuk tur angin a rawn insawi vek ta. Ih an thawk nu nu khan maw a zuk chhuk nge tah khan a chhuk ta lo leh aw kha tak kha ka chiang lo a mahse a hruai haw thei chuang lo a ka ti khan hei ui A ni leh maw? Chuanin aw. Mipat hmeichhiatna kawnga han in ih khawih tum ang kha a awm ve em? Keimahni ah chuanin ka hre lo a, mahse ka thiante midang ho kha chu hei an pu ih pakhat kha chu a pu te khei tlem a hei ih ti lampang hawi deuh kha maw an awm an awmna pakhat kha chu a awm. Ih mahse ih hei a khawih a khawih tak leh tak loh chu a sawi chuang lo a, ka hre chuang lo ta hei min hrilh hreh ve te pawh a ni maithei a. Khatianga ih sex lampang leh englo lamah chuan keimah Ah kha chuan engmah awm lo mahse hei kut min thlak a hei chilh inchhak vel maw khatiang hei ang vel kha ania khata chang chiah khan keimah pawh kha ka fimkhur zual a a chhan chu anmahni muslim ho chu an nun a ram sia mi thah mai duhna te maw an khatiang a awm tawh kha chuan a thleng mai ang tih ka hlau avang khan hei ka fimkhur zual ngawi reng a chhuahsan kha ka duh tawp ka anmahni kha. A nih tak chu mawle ti chuan chuan him him dam takin i haw ta a hnuah chuan tawh a ni leh maw khatah khanin khatah khan i haw chhoh chuanin heta i agency te kha khing i tum lo mi khatianga dawt hmanga bum thla tu che kha. Kha kan agency te kha sum an nei lutuk, a tawng thei lutuk ka kan agency pa hi mi zak thei lo tawp khawp ka ti mai, ka hriat tawh zawng zawng a, mihring ka hriat tawh mi zak thei lo ka ti. Enge eng agency nge hming hrim hrim eng eng agency nge Mizoram a hming? Chuanin maw chu ih Mizo pahnih hmeichhe pahnih kha Singapore ah a thawn a, a chhan a thawn a, an kum a tlin loh an kum an tlin loh avangin an rawn thawn let leh a ni. Tah khan an rawn khutah Dubai ah kal rawh u, in kal loh chuan in loan hemi in insian so zawng zawng hi in tum a ngai dawn a, a lo ti nih chu. Kha vang khanin khutah an nih pawh chu chhuk thla let leh an nih chu an rilru hah ve. Khami Singapore ah kal a ih employer pawh han nei hman lo a an rawn thawn let leh nghal a maw kha vel kha vang khanin an an ai an lo thlem thiam sia maw. Off day nei tur ang te khanin maw min min offer a maw ui khawi lama off day pawn pawh han chhuak thei lo nia. E a nih tak chu mawle. A nih leh i thian te ho nangmah aia buaina nasa zawk tawk tu te kha engtin nge? In agency te lakah chuan vuina te an han thlen em? Hei complaint te an theh lut ve hrim hrim em? In agency pa bulah chuan. A tawng thei lutuk a sum a nei bawk sia chuanin a tikhan an ngawi ta pawisa in an chhungten pawisa an neih ang ang an fate kha an chuk khul chhuak ve a nih chu chuanin ka thiannu pakhat ih khanin i khawngaih takin ih agency ah min lo kalpui hriatpui duh a khawlai kan thil tawn zawng zawng te kan pawisa kha lak let leh kan duh a ih ticket kan leina man kha a tia maw kha tur kha an ri thei ve a nih chuan mahni kha aw le ka tia Aizawl ah ka chhuk thla a. Office ah pawh ka zuk kalpui front ah chuan thil ih an veng V_C_P te ih khatiang kha an hruai ve ve anih chu mipa pahnih kha kan tawng ve hman lo a sawi char char anih chu chuanin tahan kei ka sawi ta ih kei ka hre chiang a ih min bum hei hi min bum a nangmahni hian min bum a anmahni pawisa hemi an air ticket man hi chu i pek a ngai ka tia maw tah chuan enteh i zak lo mi nang kha. Hei hi ka office a nih hi, chhuak rawh min tia min chhuah tir a maw? Engmah ka sawi ve thei ta lo nih chu, chutia ka va sawi avang chuanin min chhuah tir ta tikhan eng eng nge an sawi ka hre tawh lo ih tikhan hei ih lung lung hnu deuh khan an rawn haw leh ta. A chhan chu i a fing lutuk a, tunah chuan hi an la awm. A chhan chu mi a be thiam a, a tlawn thiam a, a tawngkam a thiam a, chan deuh deuh an la awm. Mahse kei chu a tawp khawk ka ti mai hei ka hre chiang lutuk a, min bum dan a tir atanga min bum dan zawng zawng. Khutlai kan awm lai ngei ngei pawhin helaia rawn Dubai eh Qatar rawn chhuk thla tur an tam lutuk Mizo kha maw anmahni agent atang khan ih khat kan agent a an agent an awm lai khan ih Nula pakhat hei in cross ve deuh hi ka nei ta amah chu chu chuanin ih ka hrilh thin a ih i ka rawn cancel vek rawh hetah hian rawn kal suh u ih buaina kan tawk ania hei in rawn kal chuan in tang a ni mai in tan a hlauhawm ka tia ka hrilh thin a mahse hei hi sawi chhuak lo la ka tia a dawih ve lutuk ta tikhanin ih i nu te min biak tir rawh ka tia a nu ka bet a a nu kha ka hrilh ta chuanin mahse kha khawlh I hostel atang khanin ih khul chhuah an lo tum a, mahse khatah khanin a passport kan siamna zawng zawng te a hostel awm man zawng zawng te in chawi a ngai an lo ti nih chu maw? An ni pawisa nei bawk si lo kha chu tikhan ih chhuak lovin khawilai ih khawthlang lam Arab ram tho Muslim ho ram tho khawilai nge pakhat kha a lo offer leh nih chu maw tah chuanin kal turin an lo inti tlu leh ta mahse chu pawh chu keimah rawn kal suh i kal duh nih chuanin ih Singapore ah kal ang che ih ka kal duh Singapore ah ti tlat ang che ka tia mahse tah chuanin China a lo thawn leh vek tho China pawh a him lo ta tunah pawh an ih zeh ih police an hrang ta. Hei ka lo kei keimah kha hei ka lo khat liam tawp ih khami i rawn post vel kha ka lo ngaithla ta tir tang khuti lampang kha hei ka lo ngaithla char char ta tunah chuanin ka ngaithla ta ih F_B ah te hei ih housemaid in a kal theih tih vel te agency sorkar hriatpuina kan nia tih vel a an rawn tih te ka hmu a hei ka lo comment ve thin tho ta hei. Ih min min chuk run luai luai ve thin tho mahse hei engah bak ka ngai lo ta ka hre chiang em avang hianin ka ngawi mai mai ta ih a post tu te ho te hi zuk kal ve ula in in hre chiang anga chumi hnuain tur leh ih mi kal ve turin in sawm chauh dawn nia hei ka ti thin a pakhat phei chuan min ngei ta hei ih a rawn thinrim ta hei hmai sen deuh khan min rawn ti ta maw a hrehawm zia hei a hmun a tawng ka nia chu ih ka u pawh min rawn tia ih i post vel kha lo ngaithla ve ta ih kan lo kan lo hei hruai chhuak hma che a kan lo hre hma a ih hei kan van neih zia maw ih midang hei a khawngaih zia khatiang vel kha a rawn ani pawh khan a rawn sawi a. Umm in agency pa chu a tawng theih bakah mi a vau hnehsawh thei hle tihna a ni chuan tiraw? E ih. Mi mi rethei hi engtin nge niang min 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 hmusit ka ti dawn nge a chhe thei ang ber tawngkam chhe thei ang ber ka hmang ang hei min en hniam maw ka sawi thiam lo keimah hian khatiang kha ni mai ih a nasa zia chu ih hei ai upa te mizo chu ai upa te hei ih eng ang mi pawh ni se inzahna maw ai upa te ih. Piangsual pawh se inzahna Mizo ah chuan awm hi ani chuan nei ve lo. Kan nu leh pa pawh kha eng ang keimahni kha eng anga thiam lo pawh ni la, kan nu leh pa te kha chu hei a respect ve a maw khatiang a ti ve kha ka ring a nia mahse ih a ti a rualpui. Englo hmiah hmiah dawtah khan a tang char char a nih chu. Chu ih an khin theih loh chhan chu hei hi sorkar sorkar hriatpuina a nia a tih avang khanin hei sorkar hriatpuina a nih na na kha chuanin ih kan nu leh pa te kha chu hei lehkha thiam lo mawl mang ve teh teh keimahni na kan han hrilh chawp a khatianga thu hria an ni ta hei hlauthawng maw mi a hmusit lutuk mi rethei. Chu ka lo sawi ve duh chuan ka chu hei ih tunah lo pawh nakinah pawh hei ih. Buaina a la awm dawn khutah an la tam lutuk zo maw? Khatiang vela hei ih eng emaw a lo puih ve theih tak che in tih ah khan ka lo ngaithla ve zeuh zeuh hei ih an sawi kim loh an chhan kim loh che kha hei ka lo tang ve ka lo tang ve tawp a ni chu keimah ang maw. Ih ka awm chhung khami ka awm chhung ka tawn zawng zawng pawh hei ka sawi kim lo tunah khan a chhan chu hei ih ka hre vek mahse ka hmun hnawh ka sawi thei lo ih hei ka hnuk a la ulh i hre tiang khan ka la awm buaina ih tunah ih hmaithana inkawm ila muangchang inkawm ila ka sawi chhuak vek ang ka thiante buaina te maw khatiang zawng zawng pawh eitur kan neih loh. Te, ih keimah kha ih ih enge Pathian khawngaihna zarah ih sum te ka lo ei hlawh te ka lo nei ta a then chu ka thian te kha chu hlawh nei pawn nei hman lo ania hlawh nei hman lovin ni hnih ni thum ni ruk ni riat an va awm a an dah let leh a khatiang reng reng khan a ni ta maw an awm. An bulai va kal chuan eitur vel te i leisak ve nual lo mi? Aw chu leisak in eitur te ih buhfai hei ih KFC tih vel te maw hei tlem a ih ei awlsam deuh ang chi kha tikhan hei kan lei a. Um um a nuam an tih phah ve dawn a nih chu zu rawi awm te. Um um khatia kan awm ho hma chuan nuam an ti ve hei ih chuanin ih kan driver ka tih pa kha khuti lai mi kha a fel em a kha kha. Ih hei pawisa kan nei lo a hre ve ta tikhan eitur te maw arsa te tiang te ih KFC te khatiang kha hei min rawn lei sak thin a maw amah khan a fel lutuk a kha pa kha hei tun thleng hianin hei ih FB ah messenger ah te hian min rawn la be ve hei in dam em maw in haw kim thei em tih vel te eng nge in awm zel tih vel te min rawn la be ve zeuh. A ni lem maw Dubai a. Khuta in agent ti mai ang in zuk thlenna te chu khatiang khan dan kalh ang deuh vekin an che ve bawk sia kha kha Dubai lampang khaw UAE lampang thuneitu ten engmah tih theih an nei lo mi an man chuang lo tihna a ni le. Kan agent pa kha chu ani kha chu ih ka haw hnu kum khatna ni leh a khat amah hian eng nge lo kum chan ve A hnu khan ih kan eh dawt dawt ka sawi kum khat a nih chu aw tuna mi ka sawi pa min tanpui thin ka tih pah hian in zelah a tang a ti Tumaw? An man a ti kan agent khu ti laia kan agent pa helai Mizoram rama kan agent tena khulai an zuk agent an zuk thu pa kha maw an zuk thawhpui pa kha an man zelah a tang. Va tha em te. A chan chu maw amah pawh kha amah pawh kha Pakistan mi a nia ih khumi khumi ram mi a ni lo ta hnathawk a kal ve tho hei ih ih Pakistan te India mipa te an tam lutuk hnathawk maw khutah khuan hei ih hmun phiat te ih driver te khatiang khan an tam lutuk ta khatia anga kal ve mai mai kha ni an mah pawh hi maw chuan khami kal a kal pah khanin tianin hei sumdawnna mihringa sumdawnna ka ti mai ang chu khatiang kha thawk a nih chu amah khan maw tikhan kan agent te nen an lo inbe pawp ta an engteh ih chu loan loan ruh kan ngai miah lo ta keini pawh kha kan kan man kha an lo pe vek tawh a nih chu khami visa kan neih theih kan visa kan neih khan maw ih ih. Eh thla khat visa ah khan kan hlawh kan man kha an lo pe vek tawh loan rulh ngai lo Loan loan tih man kha an lo pe lawk tawh. Khatin engzah nge han rulh thin? Kei chuanin kei chuan loan engmah ka rulh lo loan loan rawn rulh rawh an tia ih a farnu te khanin min rawn be thin a maw tah hianin pawisa rawn thawn rawn tia loan hi rulh ka ngai lo ka awmna ten ka pi in min hrilh vek tawh ka loan ka man hi an pe vek tawh cheu kum hnih man an pe sa vek tawh cheu ka tia maw chuan chu chuan chuan keimah chu min contact tawh lo min block vek chuanin ih midang ho tlem a hei naupang ho deuh maw a upa ber chuang lo ta keimah ka ai u daih te pawn awm ta mahse kei ai naupang ve leh chhawng hei ih la naupang tak tak maw hei ih sawmpariat sawmparuk khatiang vel khan awm ta anih chu khang ho kha an vo thin. Loan run rawl rawh u an ti. A pahnih kha chuanin ka hriat chian em em ka in bula awm te, ka pu unaupa te bula awm te kha chuan an rul hman thla hnih nge thla thum an rul a, chuanin in chhungte min biak tir rawh u ka tia, an chhungte min biak tir an unaupa te hei min biak tir ta messenger vel tangin ih loan hi an lo dil leh cheu a nih pawhin lo rul tawh suh u, ih lo block vek rawh u an biak pawh theihna tura an rawn neih hrim hrim cheu kha anmahni hrim hrim kha chu. Block vek ang che u loan in rulh a ngai lo, in farnu te in fanu te hianin hetah an awmna te hianin loan an rulh sak vek tawh ka tia maw? Tah chuan ee aw le an tia a khan an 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 lo an lo block ve hmak a nih chu an lo rulh tawh lo nih chu chuanin tah khanin tah chuan kan buai ta chiah ta an rawn phone ta inchhung te kan pe thei lo engati nge loan hi in rawn rulh loh tun thla chumi ni ah chuan in rawn rulh a ngai a nia an rawn ti ta. Tah khanin an an boss te hnenah khan pawisa thawn an dil ta, loan rulh ka ngai tih ih maw? Tah chuanin ih in boss te bulah loan rulh ka ngai, kan agent te pek ka ngai tih in sawi suh un ti. Ka chhungte ka thawn dawn ti ula, hetah ka account ah hian in rawn thun dawn nia a ti. A va han rap thlak teh reng em tih loh chu sawi tur vang ka ti khawp mai. Kan Mizo puite ngeiin an pawisa hmuhna tur a nih chuan rilṭam dang char pawn awm mah se ui ang lek an en a, an ngaihsak zui duh tak lo kan Mizo nula te hi Muslim pa in khawngaihin ei tur a rukin a lo pe thin a ni a, rilru a va han na duh ngalh ngalh ngai ve le. Mizoram agency hrang hrang. Pawisa in hmuhna tura kau ham tak tak te, ransa tak ngial pawh in tluk lo a ni e. Eng ang pawn an duh reng vangin kan thawn tih eng ang mah ula e. India sorkarin housemaid turin UAE ah tumah thawn a phal loh lai thawn lui i nih miau avangin eng ang pawn tang sa teh mah ula e. Thiam in chang dawn bik reng reng lo tih hi hre reng ang che u. Chutah an kal ngei ngei theih nan agency thenkhat chuan Thingtlang mi, mi mawl ve tak tak te chu a vau a vau chungin an thawn lui thin tihna a ni a. Kei chu sawi zui vak tur pawh ka hre tawh lo. Inchungah danin rorel lo mah se, chung lamin a la rel sak tho tho turah che u dah phawt mai teh ang.